Thank you channel lo entrin tu te zawai chunga lom thu ka soya tun tum chu Margaret te music video model a lo tan na ka mu fu Margaret te ke ro la ya po hianin lo la ra khop mai kan ti dawna mai ni hati model a te po lo tanga chu ti rual chuanin an zai thiam pa hi lo holo sela Isaka hang khop mai ti la mela ni lovin an hairstyle vel num dan vela te po ni sela Tika karil ru alo mani he an video te mu nam ria ma Margaret te ke ro lai po hian in ti hian model ai han lo tang dei to chu kan lo en chiang le do ni lo en ho chin ni la trang ai In a heart, me can't it's say, my say.